Awle, Rumliana YouTube channel thlirtute, vawiin hi June ni 25, kum 2023, Sunday a ni e. Tunah hianin Maubawk Local Council a member Pu Laldika kan be mek a ni e. Awle, Pu Dika, hei buai chung chungin inkawmna hun tha min han pe a, signal awm lohna hmunah awmin kan inbiak theihna turin signal thatna hmun te min han zawn sak hi ka lawm hle a ni. Tichuanin Pu Dik hei kan hriat angin Bawngkawn lam tlangval kha vanduaina tawkin tuiah a che sual niin ka lo hria a, khawngaih takin vanduaina lo thlen dan leh tin inbuaipui dan te hi Sawi rem chin chin te khawngaih min han hrilh mai thei em le? Awle, nia hei vawiin nia vanduai thlak takin helai hmun hmunah hianin a chet sualna an awm leh hlauh mai a. Hetiang hi kan tawng zeuh zeuh a, keini veng pawh hianin chu vawiinah khan kan han tawng leh ania, a pawi khawp mai. Nia helai i kan tawng a hi a nel awm loh ang reng a, a kuang a zimin tui hi a khauh reuh hian zel a, tui tam vak lo a ngaih pawh hian kha kha mi tam tak hianin hrechiang lo hianin an tawng zuam mai thin a, a kuang a tet avang hianin engemaw tia han kal kai theih mai tura ngaihna te hi an nei thin a, chungah chuan an lo tet sual phah fo tawh a. Chutiang deuh chu emaw ni le aw ka tia, vawiin boruakah pawh hian aah thiante nena khatia han kal kha a thianpa nen hianin aah engti tur ber kherin nge a rei ek lampang vau kam a awm khanin helam maubawk lampang kam kha rawn dai kai an tum ni awm tak a ni. A thianpa chu a kai hman tawh ni awm tak a nia. Chuan a thianpa han kai hnuah khan ani kha rawn kai zo ta ve lo va. Chuan a thianpa khanin an um tha deuh lap lap a, a ta a ni tih an hriat khan chuan a lang thla zeuh zeuh a tikhan a um thla zel a. Pit zanga lai ni mai lo maw le chutiang thleng chu la lang dat dat khan an awm a, mahse a zuk man hman ta lo a ni. Chuanin a thlang lawkah khanin tui chhum chhuah kan ti mai a, hemi tui kual mawng khanin tawng a zuk chinna khalaiah khan len deng ngei pawh an awm a, chuanin rang takin an ni kha an han hrilh nghal a, hei kan thianpa tuia tla a khalai lamah khan min lo en tia an ni pawh chuan an lo chang khar a, mahse chulaiah chuanin a zuk thleng han hmuh tur kha a awm ta chuang si lo a, an hmuh tawpna leh khalai vel bawr a chin kha ah khan an ta rih mai a tun dinhmunah chuan. Awle hei a pawi a zia lo khawp mai a, a tira thu kan dawnah khan ramhlun nawt lam mi a ni e tih khan ni a, mahse an chhui chiang khan Bawngkawn South lam mi ni tih kha hriat an ni ta tiraw? Aw ni e, keini pawna kan lo hriat dan a nia. Aw. Tichuanin Pu Dik tikhan vanduaina a lo thleng ta a, hemi vanduaina tawk ta nunna chana hi a hming leh a kum te tin a nu leh pa te hi i sawi mai thei em le? Aw. A vanduaina tawk ta hi Albert Malsawmtluanga kum 23 a nia. A pa hi Vungzava Nin ka hria aw. Tiang chu nia Vaitin tuna Bawngkawna khawsa mek Vaitin khua a nu leh pa chu Vaitin ah lawm a ni hi hel lamah rawn khawsa in Bawngkawn South ah chuanin a cheng ni awm tak a ni. Aw aw a nih chu. Awle ngaithlatute kan ngen lawk duh cheu chu record hi chiang tawk lo tawng chiang tawk lo awm thei a, a chhan chu Signal a awm mumal lo va, tunah hian PHE tower ah min han lawn sak chang chang a ni tih lai kha kan sawi ni se a tha awm e, ka lawm tak zet bawk a ni. Tichuanin Pu Dik tiang khan vanduaina an tawkin an thleng ta thian dun ah tikhan vanduaina thlen hun tak hi dar engzat vel nge ni a, tichuanin a hmun hming tak hi a sawi chian theih bawk em? Aw, ah. Dar thum vel bawr kha ning ka hria maw? Aw. Chuanin a hmun a hi hemi tawngkai, reiek kai kan han tih mai. Helai hmunah hianin hemi Aizawl Water Supply Scheme hnuaia Phase 1 an tih khami Pump House bul mai kha nia. Tawng lei thlang lawk a nih chu. Tichuanin hei tui tehna an ti mai a, chulaiah chuanin tawngah khanin enge a ni ral atang kan han hmuh chuan thil var ti khan luiah khan tian a intum khiat khiat a. Khami pheiah khan a ni. Khami tawng lei atang khan zuk hawi thlai la hnai te a ni. A lang reng a. Chulaiah chuanin rawn kai phei an tumna lai chu ni awm tak a ni. Aw, a engah kher kher nge maw aw, a chhak lawkah lei a awm si chuan a tah kher ang kal tih te pawh rilru ah a lang thei rum rum mai a. Aw. Aw, tichuanin Maubawk lam hi dar engzatah nge hriat tir in nih a, tichuanin engtikah nge in thlen a, eng angin nge tunah hian hmalakna in kalpui khatiang lai te kha sawi rem rem te min han hrilh leh thei em le? Aw, ni e. Tikhanin helaiah hianin sawi tawh ang khanin Aizawl tuipamna hmunpui a nih tak avang hianin tunlaiah han inbiak pawhna te, phone te tiang hianin a lo awm tha ta zel a, tihian kan han inbe pawp zung zung thei ta a nia. An han tlak hlim a khanin helam khi lampang chu rawn hrilh nghal a nia. Tin hei PHE department hnuaiah hian Maubawk mi leh sa te tam tak an awm a. Khatiangah khan a veng chhungah kha chuanin a rang thei ang ber a rawn hrilh a ni mai a. Tiang chuanin theih tawkin hei YMA ten hman han la nghal a. A hre hmasa piang kha a ni deuh mai a. Tiang chuanin a thleng thla hmasa te leh khati ang chi helaia PHE-a lo awm te ho te pawh khanin an thei ang tawk kha chuanin an han dap nghal ni awm tak a ni. Amaherawh chu kan sawi tawh ang khan tui kha a chak ve deuh hlek avang khan duh ang kha chuanin an hru lutuk thei lo va. Amaherawh chu an han dap theihna lai lai kha chu mi pathum pali vel khanin khaw en lai khan an lo dap vek tawh a, amaherawh chu an dap hmu ta rih lo chu a ni rih a. Tiang chuanin hmalakna chu a awm chho a, tin tunah hianin hetia zan thil te en lai a hmuh tak mai a nih lovah chuanin kan han inbuatsaih thar chho zel a. Tiang chuanin YMA ten generator nen tiang chuan an inzawn thla a. Kan sawi tawh ang khanin hei tuitla hi kan tawng zeuh zeuh a, tun hi chu tui thlem lai deuh hlek a nia, tin a tlakna te han chak deuh hlek a. Hei aia thlang thu lai deuh KM khat leh a chanve vel bawr emaw hemi tawng kai atang hian chutiang velah chuanin ven buk khi kan ti mai a, hemi tui tla te kan awm reng thin avang hianin disaster management disaster department hnuai atang khanin hemi ven buk han sakna tur ang chi te fund te min pe a, tah chuan concrete hianin a bang a awm lem lo a starting pin ang vel awm tiang chuan concrete in kha vau kamah khan sak a nia. Chung mi hmunah te chuanin an lo inbun lawk a, tiang chuanin khanglaia lui dungah khan kan rawn inzar chho thuah tawh mai ni tunah chuan tihian helai a tlakna bul hnai te PH hi hmunpui chhungah hianin helaia RV i ti mai la, zuk thleng thla tlawng lo zuk thleng thla hmasa tena an han inhriat pawh mai theihna tur leh engkim report leh khati ang chi han inpek theihna tur ang chi a kha helai PHE hung chhungah hian siam a ni bawk a. Tiang chuanin Aw, a thlang lamah te nen chuan tichuan A kan in hung thla chhuah tawh nih chu. Aw. Tah khan maw Pu Dik i a tlakna atang khanin hemi sangha len lo deng te in tih te nena han chhut khan tuna in beisei leh in dap bial hi meter engzat vel nge nia in rin deuh? Meter engzat nge niang aw? Aa. Pit pit sang khat te chu ni mai ang a. Aw, a nih chu a. Meter zathum chuang tih chho vel chu ni dawn tihna a ni maw? Aw. Aw, tichuan tun dinhmunah hianin eng nge tui kha a chak thaw khat tih kha chu insawi a, a nu viau em tui te kha? A nu em em hran lo ve hemi i a tlakna bawr lai taka hi chu maw? Aw. A nu lutuk lo va, hei tlawng hi hemi kan khawpui thli ina a chiahna a chhak lampang a phei hi chu tui hi a nu har khawp a. Amaherawh chu hemi serlui leh tui thum ina a rawn thin atang hi erawh hi chuan tui hi a nu deuh reng thung a, tun boruak ang ai chuan. Chuan se a tlakna lai tak chu tui thum chhuah chak si, serlui chhuah thlang leh si a nih vang khan tui erawh chu a nu phut a. Aw, nu lutuk hei ang nu hi chu tun dinhmunah chuan a ni rih lo e. Aw aw, a nih chu. Tichuanin khati lai in han dap bial vel leh in rin deuh kha hei li lian fal leh li han thuk deuh han dap harsa tur ang chi te awmna hmun a ni em? Ni rih lo e. Tuna an han dapna chin khulai Chu len deng tena an lo nghahna, an lo channa hi ti mai ang. Thalai leh a tlakna lai hi a hran pa a, thalah pawh hi teh chiam awm lem lo. Amaherawh chu chhengchhe ve ang reng deuh mai hi nia. Amaherawh chu hei fur khua te a lo ni chho tawh a, tui a rawn sang tawh a, a rawn han chim sat kha chuanin a mar chho ve deuh put tawh a ni mai a, mi tak tak erawh chu a awm hran lo tuna helai an han channa chinah hi chuan. Aw, a ni chu. Awle tichuan theihtawp chen kha veng hrang hrang te pawn in han chang chho tan niin kan hria a, tunah zan inah hian hmuh ni tal mai lo sela zan khua khatia ven buk te nena light te nena han ven tlaivar mai kha tum deuh Tina em mi? Aw, a chu chu kan tih dan thin a ni. A helaiah hianin khatiang ang a lo awm pawh khan kan han hmu mai lo a nih pawn zan riaka khatiang a chang kha kan awm tawp a. Ngar te pawh kan han tia i hei tun hma a pi leh pu zawk ti mai la khatiang in a ngar an han hem ang tak tak kha chuan ti chiah lo mah ila thir hrui te kan thung kai a. Chu thirhruiah chuan mau tel te tikhanin kan tawn bet phei a, kha khanin engmaw tia a lo lang hlauh a nih pawn khalaia lo dang tur khan. Tin chutiang chuanin vawi tam tak hi kan lo hlawhtling ve tawh bawk a ni. Aw aw, a nih chu. Awle tichuanin hemi an khua lampang te kha a nu leh pa te la khawsakna lam te kha Enge khua mi leh sa khawtlang hruaitu chhungkhat tiang kha an rawn thleng ve tawh em? A, tunah hianin ka hriat dan kha chuan ama nu leh pa taka hi an khua atangin an lo kal mek e an tia. Amaherawh chu hemi an khaw welfare, Vaitin khaw welfare Aizawl la awm te hi chu an rawn che rang khawp mai a. An rawn thlen nar pawh rei tawh a ni pawh hi. Tin, sawmi Bawngkawn South YMA lampang te pawh an rawn thleng a. Tiang chuanin Maubawk te, Lawipu te kan awm nuai mai tawh a. Aw aw, a nih chu a in va han Mizo in va han ti ropui em aw i fak tlak chawimawi tlak tak takin in ka hria lawmna thu pawh ka sawi ve tak zet zet a ni. Tichuanin, aw pu dik zawhna tawp lam atan, tiang khan tui tla in han buaipui a, hun dangah te pawhin tawn fo thin thu in sawi ta a ni a, kha zan riah te a lo ngai ta nih pawn engtin nge khati ang chi kha ration lam te hi khawchhung, veng chhung atang lam hian in zuk in pe lawp lawp mai thin tihna em mi? Aw, nia hetiang kan han tawn chang hi chuanin hei tunlaiah mite an hra a, tin. Sorkar lampang i ti mai la, hei bialtu mla khatiang chi te leh mimal tlawm ngai ang chi ten khatiang anga kha an rawn thawh chhuak a, hei buhfai te, chini khatiang thingpui leh eng emaw a han hmeh tih te leh dal tih ang reng che maw? Khatiang chi kha an rawn keng lut a, tiang khanin khami a buk han ti mai la, hei han nghahna buk deuh bik deuh laia hi kan han nei ta a, chu ka sawi ang chuan helaia PHC hmunah chuan a thlang deuh ven bukah te chuan kan ti ta. Khang laiah khan hmun hnih velah khanin kan inbun a, chulaiah chuan ei kha an siam ta miah miah mai ni. Dal te kha tikhanin an chhum reng a, an thlak an thlak leh a tikhan a dang a lo zo a tikhan a dang a tikhan lo kal thar te tin khu lam atanga rawn chho mek te tikhan kan nih zut thin avang hian khang ho ei tur a kha tikhanin an siam mup mup reng mai ni. A ni che. Awle in ti ropui in thawk ropui hle mai eng pawh ni se ah nunna a chan ta a, tah chuan theih tawp chuan zawnna Pathian in malsawm in hmu ngei turin duhsakna kan hlan cheu a. Tichuan Pu Dik enge kan inkawm kan sawi dun bak khan ngaih pawimawh deuh thutlipna atana tarlan han sawi duh te i nei em aw? Ah aw ah han tarlan han tia nia Hei a lawmawm khawp mai, keini pawh i hnenah lawmthu kan sawi ni sela, tichuan hei nia mi an tlawm ngai a, an fel khawp mai a, sawi tawh ang khan anmahni welfare Vaitin welfare Aizawl a mite leh Bawngkawn South YMA hnenah te pawh lawmthu kan han sawi ni sela, tin Maubawk a YMA member thalai te, nu leh pa te, tin lawipu lampang te, tin chung lo pawh a hria piang helai hmun a rawn kal hetia Albert Malsawm Chuangana vanduaina a han tawh chungchanga hetianga Mizo nihna kan han ti lang thin, tlawmngaihna kan han ti lang a, sawi tawh ang khan Thalai tam tak hi tlaivar huam helaia a zawnga khatianga rawn inpe te zawng zawng chungah khan lawmthu kan han sawi bawk a ni. Aw awle, engpawh ni sela sawi takin Albert-a a kalsan tak te Lalpan awmpui se tin duhsakna ka hlan a, tichuan he vanduaina thleng chungchangah Maubawk Local Council member Pu Dika inkawmna hun tha tak mai min pe a, min buaipuina zawng zawngah i chungah thinlung takin Lawmthu ka sawi tak zet e. Kan le.